May ni ruk, hun thim ber lai. Ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang, Korinthon nih bung 12 chang kua. Beidawnga awmin i thil tum leh kawngte chu a sukuk a ni thei e. Mahse Lalpan a hmangaih che tih hre reng ang che. Rawh tuina meiin a kang mek che a ni thei e, chu chu nangmah tih chhiatna tur a ni lo. A ek chhia kang ralh a, a let sarih rang ka chak rawh thianghlim ang i nih theih nan a ni. Lalpan zanah pawh hla te a pe dawn che tih rilru pu tlat la, thimna chuan a chim vel che ang pawh a ni thei e, mahse chhum te chu i thlir zui tur a ni lo. Chhum dum ber piah lamah eng eng reng chu a awm a, Lalpan mitin tan eng a nei. Beiseina, muanna leh hlimna thinlung kawngka chu hawng ang che. Isua'n, Ka lawm nangmahnia a awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu in hnenah ka sawi hi, tiin a sawi. Pathianin mitin tan hnathawh tur bik a neihsak theuh a, kan za hian Pathianin mawhphurhna min pek chu tha takin kan hlen thei ang. Keimahni lama hlauh tur kan neih chhun chu Isua lam kan thlir reng lovanga Pathian ropuina tur ngawt kan thlir lovang tih mawlh hi a ni. Chutiang a nih chuan kan ralthuamte hlipa thihna a muhil tawh tura koh kan nih hunah kan kuta min kawl tir chungchang sawi turin kan inpeih lo mai dawn a ni. Engtik lai mahin Krista ta man chhiar sen loh hmang a lei tawh, ama ta in nunna, in taksa, amah chawimawitu tur i ni tih in theihnghilh tur a ni lo. Pathianin hliam tinrenga hnawih tur hriak a buatsaih sak a. Gilead-ah thinghnai damdawi a awm a, chutah chuan tidamtu a awm. Tun hma zawng aia ngawrh zawkin Pathian lehkha thu i zir dawn em? Tul thut atan Lalpa hnenah finna dil la, harsatna tinah Isua hnenah harsatna pumpelhna kawng kawh hmuh tur che in dil la, tichuan a chinfelna tur hmuh tir i nih bakah a thu a chuang tihdamna thutiam te chu a takin i hmang thei dawn nia. Hetiang a nih chuan hmelma pa in lungngaihna leh rinlohna lamah a hruai lovang che a, Lalpa ah chuan rinna, beiseina leh huaisenna i dawng zawk ang. Thlarau Thianghlim chuan hriatthiamna pe che in, lungngaihna damdawi atana hman tur te chu i hre thei ang a, i hmuia chuk tuah khakna khawkheng tinte tan damna zar a lo ni ang.